Hei hi tlang than mawi a a ni a, ni sawmpanga tun thla ni sawmpanga khan ruk ruk chungchanga rinhlelh thil thuah an man a an sawi sa a eh ni 26 nimin piah a nih chu Pathian ni a ni lo inrinni zan khan a boral a ih damdawi inah a pawi ber laia chu an puhna kha a lo dik lo a chu chu ih chuvang chu nia ni lengin ka thin a ka thin a rima tih theih em em awm si lo va pawn lam lan dan atang hian mihring hi kan in teh nghal zung zung zel a ani pawh ruk ruah ang deuhin a lo awm a ni maithei a ni. A insawi thiam ve danah chuan khami a sawi satute khan mihring hi chu van ang deuh hi kan nia, van hi tlem teh chauh hi kan hmu thei ta, kan hmuh chin chauh hi van kha a ni lo ni tih hi hriat tur a nia. An che rang mah mah nge an tlawm an thahnem an ngai leh lutuk nge ni. A ruk ruah pawh chu lo ni se insawisak nasat lutuk hi pawi khawp mai a, eng nge thil thleng tawh anih vangin khami a case chungchang ah chuan engmah ka sawi lo ang a tin engtin nge an tih zel pawh ka hre lo a dan ang zawng pawn hma an la turah beisei hei tuna min lo en te bak hi chu chah theih cheu ka nei lo a kan lo hre lo pawh a ni maithei a kan lo hria anih phei chuan hetiang hi au chhuah pui tur a ni justice for Asifa te kan tia ram leh hnam tan kan tia Pathian ram in pek a ni kan tia WhatsApp ah leh IG status ah kan post chuai chuai a, a ring thei ang berin kan au chhuah pui a. Hetiang ang kan ram chhung ngei a thil thleng hi kan au chhuah pui thin tur ni. International media thlen mai vanga lo tan viau te kha an awm ziam lo va, news vela a lar vang ringawt emaw, khawi pawl en emaw ina an bawh zui vang ringawt a lo lo thlawp ve vak ang chi te kha khatiang ang han tawp lo ila. Hetiang ang thil dik lo nia kan hriat hi chu au chhuahpui ve ngam ang u. Chu nimin piar thleng tawh ania, tun thleng hian ka rin ai hian lal a la enge hriat a la hlawh lo a ka ti a. Mop rule ang hrim hrim mipuiina misual nia kan hriat kan man ang te an lo dik lo anih pawn sawi sak chiam te an lo ti anih pawn tel ve lo tur a ni. A sawi sa hlum tu te kha death sentence va dawng rawh se ka tihna a ni miah lo a, amaherawh chu a dik lo a ni tih mi zawng zawngin a kan hriat hi a ngai a, chu chu mihring level ah chuan kan tih theih tawk chu a ni. A bak chu Pathian kutah hang deuh hlek kan hmuh leh kan sawi sel a, an lo ngo deuh leh damdawi tih aniang kan ti leh. Sawi loh hi lo tha ber kan rilru awm a nih pawn sawi lo ila, entir nan chair chhe deuh ih keimah ang te damdawi damdawi tih vang aniang te kan han ti ringawt a mi mi zingah te kan sawi leh nghal a kha kha hrisel loh vang te a ni thei a taksa hrisel loh vang te tin zunthlum vei te diabetes leh thisen sang nei te phei chu ih an thau ta an duh vang pawh ni lovin khatiang hrang hrang kha a awm a ni pawn lam lan danah hi chuanin in zas tawh lovang u ih a thing tlat mihring rilru chu maka kan lo khatiang ang. Rilru kan lo nei a nih pawn sawi chhuah loh tur a ni. Pai tawih mai tur a ni. Kan sawi, kan rilru awm awm hi kan sawi a, e ha thlak thin. Tuna mi ang te tlang than mawng te pawh kha a ru emaw tih vang han vuak vak ringawt mai a. Enge a lang a la lai ngei an man a nih pawn police hnenah pek tur a ni. A ti tur te hnenah an thiam lo ve thlawt. Justice for Tlangthanmawia. Boruak tih daih nan. So cute! Say it again. Lova ih tunah hianin Sena nen hianin eng lova umm corridor ah kan inbiruk siak mek a ni a ban a theih famchang te leh famchang lo te pawn evening walk evening walk a mawi zia hi chu aww ka suah thei lo a William Nehu i ngaih awm a a ngaihsah nawm khawp mai William Nehu a din a ni a Nehu hi sangkhat zakua leh Nehu ah khan tunah hianin Sangchho nuna research scholar room kan zawk mek a ni a ani hi ah milian a ni hran lo va building pawh hi kan zirlai kha chuan a la awm lo kan thawng dawn a ni thawng thut anga kan va surprise thawng dawn a ni. Tunah hianin ih Zonuna awmna kan thleng mek a ni a. Hmanhmawh takin step te kan lawn a, fawm chang te le. Zonuna. Music video lo en thut. Pakhat zawk hi hlim a nia. Hima. Him him. An mahni hi. Tam ve. Tunah hian tlawmngai ber award Lungrualna tlang award varsity ber a nihna hrang hrang a tar bawk a certificate of merit hei a inneih certificate a ni a MSU in an inneih lawmpui nan an pek a ni. Tunah hian kan let leh tawh a ih ih FIFA kan khel dawn a chhuan awmah hianin ih a fit thiam a hetiang ang ih a hmehna bawm ang chi hi ih a vuah dawn a chuan lah hian music an lo pe bawk a FIFA hi ka khel lohna rei ve tawh lutuk a hei a in on mek a Ronaldo hi ih FIFA sawmpariat a changtupa kha umm ania chuanin eirawng an bawl mek a saw laiah sawnin kan eitur an bawl a pawnah hianin tin corridor ah hian a then an lo pawn to a. Hei hi mamawh a ni tunah hian a in email mek a laiah a lo in whatsapp a mah in internet a lang mamawh a mkfanai.com tih khan lo en dawn nia. Ka khel hmasa dawn emaw ka ti ka lo nghak ve char char a. Hi hruai mawi a ni a. Chuanin tawpah chuan tin ka inkhel ve dawn tan ta ni chu nia. Hei hi final zan. Zanin an khel tur an ur lawk dawn a. Tunge chak kan en dawn. Tunge Liverpool hmang. Keimah. Ka tan em em vang pawh ni lova Real Madrid a hmang dawn a chuvang chuan ka hmang ve thei a. Tan vang pawh ni lo. Enge a rawn mak mak a? Tu emaw ni a rawn lut a sofa lek. Yami tru. Yami tru le. Oh oh. Oh kan record se. Ei Thanpuia thiante ania nuam an lo ti ve lutuk a. Hla tak atangin an hmelin min rawn khawl a chuan tah hianin eirawng an ah chaw an ei an peih tawh a tin ih mizo takin chhuatah kan ei dawn a hei hi ah kan pi leh pu te tih dan kan ngaihsan em em vang pawh a ni lo a dawhkan an nei lo va saw lai sawnin ih nula an lo in kawh hmuh a Thanpuia leh. Guitar hei eh kung fu hustle lem kai lo en tawh chuan i lo hmu tawh ngei na rinawm a. Le ka pe la aw. Alu chop ih tla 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 bal a ni a hran pahin chhuatah a lo awm a tuman kan ei duh lova chhan chu second nga lo pel nasa tawh a duai a na. I ei reng dawn ni. I ei reng dawn ni. I ei reng dawn ni. Celeb face. MSU member member ni. Mamo celeb face. Timothy hmel pawh. Tunah hianin ih thla ka la dawn emaw hi ti ve zia a. Guitar han show teh a lawm awm ani aw tunah hian kan haw tawh dawn mek a chaw ei a min sawm tu te zawng zawng chungah leh keimahni chungah lawmthu kan sawi a ih ehe. Pawimawh khawp mai kha chu. Ni dangah te pawh ih hei hi zawngchhang thlak hle in kan hria a ih anmahni pawn an lo zawngchhang nge kan beisei a. Street light street light deuh te awm ve le. A sawi dawn lo sawi peih Tihian min ngai ve thei lutuk a chhan chu tianin khawpui atang ten kan zu kal a ihh kan hmel te an lo hmu ve thei a an lawm ve thei lutuk a tihian ih eng nge ni ihh an zirna te duhsakna te duhsakna te kan hlan a chuan an ei leh bar zawnna kawngah te ih kan zu malsawm a. Tunah hianin kan haw chho mek a helai kawng vel hi ka lu ngawt ti leng thei lutuk a hmanlai chuan khan kha chuan ih ka lo leng ka lo kal ve nasa thin a helai kual velah te hianin hemi gate te hi ka lo lawn kan ve thin a ni. Ehh.